ken luh ho kha tiin anmahni zawkin a rawn inhlan ta a ni. A va tha ve Hei security chhawm thum pawh kan man loh khan hei hi hian damdawi ta number four a ni ta. Hei hi vawikhat tih chu la daih dawn hi. Tiang te maw tiang te kha anmahni zawkin a rawn inhlan. An rawn hlan ta tawp a ti hian. Chun hlan dan pawh chu hmaichah hma ka tinga hei ka dah a rawn dah ru ka ti an rawn dah. Damdawi ka en lawk. Khawi hu kha i hmawm daih lo maw tih hian khaw mai te tin tah chhungin damdawi an fun ta tuna mi hemi chhunga mi ang kha maw ah hian lehkha an fun ta ni an damdawi ruih chiang chi te maw Hei hi chu number four te rawh. A man ta ti har a fu tho mai a. Hei a ropui khawp mai vawiin chawhnu vawiin hi ni ni riat a ni a chawhnu inkhawm ah Frederick ana a thusawi atangin mi thahnem takin a rawn in surrender a Pathian thlarauin a man te an ni a khaini te damdawi te number four te a ni hei chuan syringe pawh engemaw zat an man man tir a aw a rawn surrender a lighter te mai sial ngei tum te an nih hmel a ni then chu a ropui khawp a Pathian hnathawh Pathian thlarau thiang hnathawh hi a van lang chiang se tak em Lalpa kan lawm e nangmah chauh ropui ber ang che.